Thufingte bung 28 na. Mi suaksualte chu tuma um lovin an tlan chhia a, mi felte erawh chu sakei bak nei angin an huai. Ramin a bawhchhiat chuan puipa te an inthlak zut thin a. Mi thil ngaihdan thiam leh hriatna neite erawh chu ram chuan a din rei phah ang. Mi rethei hnehchhiahtu mi renchham chu ei tur engmah hnutchhiah nei lova thil len bo vek ruah ang a ni. Dan hawisantute chuan mi suaksual an fak thin a, dan zawmtute erawh chuan an kalh thin. Mi tha lo chuan rorel an hrethiam thin lova. Lalpa zawngtute erawh chuan engkim an hrethiam thin. Mi hausa awm dan dik lo a awm ai chuan mi rethei awm dan dik taka awm chu a tha zawk. Tu pawh dan zawmtu chu fapa fing a ni a. Mi virte thian erawh chuan a pa mualphona a thlen thin. A pung uma a sum tipungtu chuan mi rethei lainattu tan a khawlsak a ni. Dan ngai thla duh lova hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh tenawm a ni. Mi tha kawng tha lova kal bo tirtu chu ama hum laiah ngei a tla ang a, mi tha famkimte erawh chuan thil tha an ro chung ang. Mi hausa chu ama ngain a fing a, nimahsela mi rethei thil ngaihdan thiamte chuan an lai lang ang. Mi fel hlawhtlinna ah chuan ropuina nasa tak a awm a, mi sual an din chan erawh chuan mite an biru thin. Bawhchhiatna zeptute chuan hmui ngil lovang a, zep lova inpuang a hawisantute chuan zah ngaihna an hmu ang. Lalpa ṭih reng mi chu a eng a thawl a, thinlung tikhauhtu erawh chu vanduaina a tlu lut ang. Mi rethei chunga rorel tu suak sual chu sakei bak nei rum ang leh savawm pawng vak ruai ang a ni. Thil ngaihdan thiam lo hotu chu mi hnehchhiahtu a ni thin a, awhna hotu erawh chuan a dam chhung a ti sei ang. Mi thisen phurtu chu khuarkhurumah a tlan lut ang a, tu mahin hum suh se. Tu pawh dik taka awm chu chhan chhuahin a awm ang a, dik lo taka awm erawh chu a tlu thuai ang. A lei lettu chuan chhang a ngah ang a, mi le lo zuitu erawh chu a pachhe hle ang. Mi rinawm chuan malsawmna a ngah ang a, hausak thuai tum erawh chu hrem lovin a chhuak lo vang. Mi thlei bik neih hi a tha lova, mi inchhang them avangin an bawhchhe tur a ni hek lo. Mi fir chuan sum a um a, a chungah tlakchhamna a lo thleng dawn tih a hre lo. Leia mi fak dertu ai chuan mi zilhtu chuan a hnua fak a hlawh tam zawk ang. A nu emaw a pa emaw rawka bawhchhiatna a ni lo ve titu chu tiboraltu thian a ni. Mi rilru duham chuan inbeihna a chawk chhuak a, Lalpa a rinna nghattu erawh chu tih thavin a awm ang. Mahni rilru ring maitu chu mi a a ni a, fing taka chetla mi erawh chu chhan chhuah a ni ang. Mi rethei thil petu chuan a tlachham lo vang a, maimit chhin santu erawh chuan an chhian nasa tak a dawng ang. Mi suaksual an dinchanin mite an biru a, an boralin mi fel an pung thin.